Thlirtute chibai kan buk a che u. Hei tun tumah hian kan mi sawm duhawm tak tak te nen Free Movement Regime, FMR, leh Border Fencing ramri hung chungchang kan rawn sawi ho dawn a, kan hre theuh ang a tun hnaiah January ni 20 kumin January ni 20 khan kan Union Home Minister Pu Amit Shah chuan FMR chhiah a nih tur thu leh ramri hung a nih tur thu te a rawn sawi a. Tin, kar hmasa mai February ni riat ni nga ni khan social media platform lar tak Twitter kan tih thin X ah kan Union Home Minister tho hian FMR chhiah a nih tur thu leh border fencing India leh Myanmar ramri zawng zawngah ramri hung a nih tur thu a rawn sawi nawn leh. Heta a rawn sawi ah phei hi chuanin awlsam taka paltlang theih loh turin ramri hi hung vek a nih tur thu kha a rawn sawi nawn leh deuh kher a ti chuan Tunah phei chuan hei FMR hi tih tawp a ni ta a. Rei tak chhung helai Mizoram leh Myanmar pawhina FMR hi kan lo kalpui tawh a ni a. Tunah chuan hei tih tawp a ni a tin, chumina a ken tel lian tak pakhat chu ramri hung hi a ni a. Hemi chungchangah hian ngaihdan a inang lo em em a. He ramri hung hi a bikin a nghawng nasat tur te zinga mi kan ni a, state dang kan thenawm state te chu kan va sawi tel thei loh rualin Mizoram hian Myanmar nen kan hriat theuh angin kilometre 510 a thui kan inṭawm a ni ramri. Chuvangin Mizoram hi a tha zawngin a ni emaw, a tha lo zawngin a ni emaw, ramri hi hung a ni a, FMR te hi tih tawp an nih takah chuan nasa takin min nghawng dawn a. Hemi chungchangah hian ngaihdan inang lo tam tak karah hei tunah kan mi sawm duhawm tak tak te nen hemi chungchang hi kan rawn sawi ho dawn a. A hmasain inhmelhriattirna tina kan nei ang a, a thlang berah khuan Professor Malsawmliana a awm a, ani hi tunah hian Central yma hian General Secretary ni lai mek a ni a. Tichuan a bul chiah hian Doctor Joseph K. Lalfakzuala, Assistant Professor, Government T. Romana College a awm a, ani hi tunah hian Mizoram Political Science Association ah hianin Secretary ni lai mek a ni bawk a. Tichuan a bul chiah hianin Doctor F. Lalramhluni, Assistant Professor, Faith College a awm a. Tichuan ka bul chiah mi hi Professor LH Chhuan awm a, Head of Department, Political Science, Pachhunga University College a ni. Anni ho hian FMR leh ramri hung chungchang hi kan rawn sawi ho dawn a. Tichuanin a bul then nan hei FMR hi a thenkhat chuan lo hre chiang deuh pawh kan awm tawh maithei a, chutih rualin kan lo kalpui rei tawh ang hu hianin la hre chiang miah lo te pawh i awm thei a ni. Chuvangin a khuhhawn nan Pu Chhuanawma hianin FMR hi eng nge a nih a to bul hi chiang zawkin min han sawi sak hmasa se a tha nge? Awle, tawite kan sawi nge India leh Burma independence ah khan kan hriat theuh angin Chin Hills leh Mizoram te, Bangladesh ah te Mizo te then kan ni a. Chulaia Sanskrit 48 a border anga lo awm tak ah khanin Burma sorkar hianin a ram thenawm te a chi khat leh hnam khat awm ho te hre rengin duh duh a intlawh pawh thei turin Hetiang kha a lo siam ta a, FRM kan tih Free Movement Regime a chu regime tih chu dan, regulation tihna ni mai a ni. Tah chuanin chuta tanga kum hniah Sangkua 50 India-in tikhan a ti ve leh ta a, India chuanin kilometre 40 ramri atanga 40 a chhung Burma ramah leh India ramah khanin tikhanin Khua leh tui te, India mi te kal theihna a siam a, tah chuan lehkha a ngai lo ni, passport emaw visa emaw a ngai lo. Tichuan, a lo rei deuh ta, Sound Goal 68 ah khan mnf movement te lo awm a, hel chi hrang hrang leh engemaw te lo awm tak avang nia sawi a ni a. Burma sorkar rawn pawh ni chuang lo khan India sorkar khan amah pilin a ram chhung mi te Burma ram an luh theih nana permit system an tih lehkha kha lo ngai ta. Chu chu kum 40 chhung i hman a ni ta a ni. Kilometre 40 i chhung leh pawnah leh i India chuan permit kha a ngai ang a ti ta a. Tichuan rei tak kan hmang a, 2004 ah khanin i India chuan i an ngaihtuah tha hle a, kilometre 40 kan ram chhunga an lo luh thei a kha i him tawk loin a ngai a ni chek ang a, kilometre 16 chauh i luh theihna tur ang kha siam a ni ta. Chumi rual chuan i India ram bik, Mizoram bik atana Zokhawthar atang chauh a Burma rama permit nena luh theihna kha order rawn ti chhuak ta a ni. A bak zawng chu tikhan a kal chho zel a, tuna FMR hlih a ni ta tih kha a ni a, chulai chu tawi tein a ni e. A leh a chiang e. Tikhan Pu Sawma atang huan kan sawm anga chu Mizo Pu Joseph-a kha ka sawm ka sawm anga enge FMR leh ramri hung chungchang hi thil kal kawp tlat a niin a hriat a, FMR hi an lo hlip ta se Ramri hi chu hung hi a keng tel ve hrim hrim hian a hriat a, chungte pawh chu kan sawi ho ang e, kan ṭan hmun. Pu Sawma hi Central yma aiawh lo thu ni angin kan hre theuh ang a, Central yma chuan in ṭan hmun hi mi nawlpui hi chuan kan hria in ka ring a, a duh lo lam deuh hlek hi niin kan hria in ṭan hmun hi eng nge in ṭan hmun tak eng nge in duh a in duh loh chhan tih te kha chiang zawkin min sawi sak thei ang. Ka lawm e. A hmasain Central yma leh ngo Coordination Committee ina kan tan chhan leh kan dinhmun han sawi hma khan FMR hrim hrim hi Mizo mipui pawh hian kan hre lutuk lo mai thei a, a hria tam tak an awm rualin tukinah kan zawt kual a, a bik takin khi lampang Burma lampanga hruaitute helaia awm ho te, tin America lama Burma lam kan Chin unau hruaitute heng ho pawh hian an lo hre lo khawp mai a, a chhan chu i thil kalphung leh thil nihphung tur awm reng an lo eh tawh vang khan chuti em em in sawi rik a lo ni lo a, kha vang khan FMR hrim hrim hi chu i chuti teh chiam chuan i a langsar lo a, tun hnuai hian a rawn langsar hi ni mai a, tilai kha kan sawi ve hrim hrim duh a. Ni e, FMR leh border fencing hi a inkawp lo thei lo a, i border fencing khan a zui nghal mai a, hemi chungchangah hian Central yma ina a ngaihdan a sawi hma kan sawi hmain thil pakhat han sawi leh kan duh chu em ni IBBF Indo Bangladesh fencing border fencing chungchang laiah hian 2013 khan Central yma yma inkhawmpui lian chuanin hemi chungchangah hian hma lak tulin kan hria a kan Chief Minister hnenah pawh kan lo theh lut tawh a a chhan chu Indo Bangladesh border chumi hung a nih sawn khaw tam tak Mizorama khaw tam tak hi Bangladesh lamah khan a pawn lamah khan hung a ni ta a ni. Khaw 15 kha hung zingah a tel a. Tichuanin Mizoram lam khua khaw 21 kha a laiah then a ni bawk ta a ni. Entirnan luiin lo kar dang pawh ni sela, lui lehlama va hung thu awm lo a, lui inkara hung thu awm lo a, keimahni lamah zel khan hung a ni ta a ni. Chutah chuan thuneituten an enfiah, an enpui lutuk lo nge ni, contractor ten a remchan ang ang khan an hung ta mai a. Zero point atanga iat 150 thleng tawlh theih a nih rual khan KM nga thleng te khan a rawn tawlh lut ta a ni. Chuvang chuan a chan zawk zel kan ni a. Chutiang a nih avang chuan khatih laia Assembly House a Subject Committee one pawh khanin Central lah khanin lehkha khan lo thawn thla tawh a. Hemi enfiah tur leh zangna dawmna pek mumal lo kha hma la tur khan Union Ministry ah khan a lo then thla tawh a ni. Khatiang te a nih avang khan border fencing hi fimkhur a ngai khawp mai a. A chan zawk zel kan ni. Chulai chu a nia. Khami ang deuh khan Central yma pawh hianin ngaihdan a nei chu border fencing chungchangah hian ih a bikin Tiau nen kan in Tiau hi kan inkarah a awm ta Burma inkarah khan Burma lamah khan va hung thu awm lo a Tiau chungah hung thu awm lo a keimahni ramah khan hung tur a ni ta a ni. Tah chuan an hung chuan Tiau a kan balu lak te kan eizawnna zawng zawng a kha a tawp vek dawn tihna a ni ta. Tin ih Tiau lui dungah khan hung theih lo a ramri engemaw chenah khan a rawn tawlh dawn ta. A chan zawk kha kan ni dawn i India hian a chan dawn ram tam tak hi. Chuvang chuan Central yma pawhin kan duh lo bawk a ni. A pakhatnaah chuan a pahnihnaah chuan Kan unau te nena kan inkalh pawhna lai leh hetia kan inpumkhatna hi a khawih dawn tih a chiang reng mai a. Tunah pawh khian ramri chuan a kar dan na meuh mai, a bikin Zokhawthar te, Rihkhawdar khimi khawmawi tih te chu amaherawh chu nupui pasal a inneih pawlh a tikhian chhiatni thani a inkalh pawh vek lo thei lo a. Kha khan kan unau te chhungkhat laina te kha min then darh dawn chiang a ni. Chu chu FMR pawina A siam a nih chhan pawh khan in ka hria a, FMR hian khami inkara unaute, hnam khatte an intlawh pawh theihna turin KM 60 chinah khan tilai kha phalna an pe a. Chu FMR in a thil tum kha border fencing hian a rawn ti tawp dawn tih kha a ni bawk a. Tin, UN Declaration 2007 a siam a kha UN UN eng nge ni kha Indigenous Rights, Rights of Indigenous Peoples, 2007 a sign ah khan India pawh sign tu ngei kha a ni ta a ni. Khatah pawh khanin a phala chu border lehlam awm te khanin ih khami relation te an in unauna te an khatiang engkim economic society eh eng nge ni ih khatiang zawng zawng eizawnna zawng zawnga an inpawhna kha khami humhalh tur khan rights an nei a ni indigenous people ho khan tih kha a ni a. Khatiang te a nih avang khan Kan inpumkhatna Mizo inpumkhatna hi tam takin a tihchhiat dawn avangin ngo leh Central yma chuanin ramri hung hi a rem kan ti lo a, tha kan ti lo a ni ti phawt ang aw. Pu Joseph chu nang eng nge sawi belh duh i neih ka ring? Nia kha Professor Sawma khan a rawn sawi nual tawh kha lai kha chu ka rawn sawi tawh lo mai a, ethnic leh cultural linkage a lai kha chu i A India Constitution leh International Politics lam zawngin kan sawi duh lai zawk a chu. Indian Federal Structure ah hian State tun hnai hi State hi min Nawr tawm nasa a ni Central sorkar hian. Heng te pawh hi state a nawr tawmna chi khat a ni. Entirnan Mizoram te chu Article 371 G kan nei ta. Nagaland in e. Nagaland sorkar chuan mipui tel lo chuan i heng hi tih theih lo. Ownership and transfer of land te awm ta. Social culture religious right thleng khan Parliament dan siam pawh ni se Assembly in a pass loh chuan tih hman a ni lo ang Mizoram ah tih thlengin Constitution ah awm a ni. Amaherawh chu nia border fencing te central in thil ram a rawn lak reng reng hian ownership a ni hleinem uses tih zawnga hnial pawl hi an awm ta. Amaherawh chu khati chung chung pawh khan kan ram a nia a neitu kan nia ih chuvangin ka mipui ngaihdan kha engmawn chen kha chu central pawn an lak ve ngai ni. Kha kha ih democracy kan nihna chhan pawh a ni. Chu chu ih federal structure political science student ka nihna ang zawngin kan tia. Chuan pakhat ka sawi pahnih ka sawi duh belh leh chu ih North East hrim hrim hi a bikin tribal hill tribe kan tih hi India in independence atang khan policy a lak chu Varial Alwina policy Nehru a khan a rawn lak chho a kha a ni ta. Chu chu heng tribal te anmahni own genius anmah anmahni theih dan angin thang rawh se ih pawisa kan hman a hi ih an development teh nan hman loh tur tih ang khan rinawm taka an awm theih nan khan kan hman a ngai a ni tih kha Ve Lewin a khan tia chu chu Nehru an Pansil chungchang tribal chungchanga a rawn duan chhuah kha i philosophy of NEFA a introduction ah khan a ziak nghe nghe a ni. Chuan China rawn ral lian chiah khan i ka minu khan i conference seminar pakhatah hian PN Luthra I Governor Adviser thin, NEFA Governor Adviser thin chuan ngatinge mipuite hi kan laka an rinawm em em, India laka an rinawm em em na chhan kan tih chuan i tawngpawng in tawngpawng angin Central in kan nawr bet lo a, anmahni own genius a kan lo adopt vang khan kan lakah pawhin an rinawmna kha an rawn lantir ve a ni ti ta. Chu tak chu i tunhnai article chhuak i Burma India Ambassador to Myanmar Sanghnih 20 13 16 inkar ami khan Gautam Mukhopadhyay aw kha khan a rawn sawi ta chiah bawk a ni. Border fencing a that loh tur zia leh i culture a effect dawn a, ethnic a effect dawn a hei hian India leh Pakistan kan inthen dan te hi chu i religious leh political factor a nia. Amaherawh chu hetah hi chuan culture historical tie a awm a, chuvangin hei hi i a success dawn lo ni an ti bawk a. Chuan Wall of the World, The Structure, Role and Effectiveness of Separation Barrier khawvel a border fencing hrang hrang an zirnaah hian India pawh an zir tel a, chumi pawh chuan kum 2017 khan an an publish a, chutah pawh chuan he border fencing hi India tak ngialah pawh tun thleng hian a la success zo lo a ni. A chhan chu a success zo lo mahse I Central hian a success theih nan a hlawhtlin theih nan theih patawpin a la a mahse a theih chuang lo a, sum tam tak a seng a, i border fencing theih loh lai tam tak pawh hi a awm a ni. I khatah khan kha kha engtin nge tih zel dawn tih thleng pawh khan an question a, chu chu i Mizoramah pawh hian Mizoram chauh hi tuar tur kan ni lo a, state pali kan ni dawn a, chutah pawh chuan i Mizoram state duh dan chauh kha a ni chuang lo a hemi border fencing duh lohna hi. I Manipur vang a ni eh tunlai mithiam ho chuan Manipur vangah an puh ber ta. Manipur pawh hi Meitei kha ral lehlam a awm se, a do nasa ber tur an ni vawinia hian. Chu chu kan sawi theih phawt ni rawh se. Awle, nia tuna Pu Joseph a sawi ang khanin Manipur hi chu a nawrtu ber te pawh niin hriat a, 2020 daih tawh khan an Chief Minister pawh khanin Khu lampang kan Central lampangah te pawh khanin ramri hung tura nawrna kha a zuk thlen tawh a ni. Chungte chu a ni a, amaherawh chu tunah hi chuanin Mizoram bik hi insawr bing ta ila, PFE hian insawi duh nei ka ring a, tuna an sawi lo lampang deuh hlek te pawh kha a rawn dinhmun hi ni dawn em ka hre lo a, enge i lo thlir ve dan hemi chungchang hi FMR leh Border Fencing bikah hian. Ka lawm e. Nia, thil issue reng reng hi keini social science subject atang chuan a side pahnih atang hian kan thlir thin ni. Pakhat chauh hi a dik bik lo ve, a counter narrative se pawh i awm e tih hi kan thlir thin dan a ni a. Chuvang chuan hemi border leh FMR issue ah pawh hian counter narrative che hi a rawn awm ve tawh a ni. Chu chu enge i Hemi border han hawn reng a te hi a tha ber em tih te, hemi FMR i han tih tawp a te pawh i benefit te kan nei thei lawng maw? Tunlai kan thenawm, kan ram thenawm te atanga i enge ram buai atang te a kan kan ram dinhmun thlir hian, kan state dinhmun thlir hian tih te hi ngaihdan hi a rawn chhuak tawh a. Kan rawn sawi tur hi a dik ber e kan ti lo a, mahse kan sawi ang khan social science ah te chuan counter narratives hi awm a, thil hi kan debate thin a, khami kha enge tha ang tih rawn phawrh chhuak tura rawn sawi tur kan ni a. India leh Myanmar boundary hi. 1967 khan ram pahnihten inremna hmanga siam a ni a ni tawh a ni. Kha kha mahse hei a buai lai hi chu a awm tho ta a, entir nan a chhan chu boundary ah englo ram a leh a rah lehlam leh lehlamah hnam inang te kan lo khawsa ta a, ka sawi khan Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur leh Mizoram hei a kal tlang a, land boundary vek kan nei ta a. Chuan hemi hi British ho in a 1947 ramri min barh luih khan min then hrang ta a ni. Mahse hetah hianin i ngaihdan pakhat rawn chhuak a chu nationality hrang kan nei tawh ta a, tah khan nationality hrang kan neih tawh chuan i kan rights kha a inang thei tawh lo ta a ni, ram pahnihte hi hnam khat ni mah ila Thisen inzawmna hi chu a tawp dawn lo, mahse nationality hrang kan nihna khan thil rawn ken tam tak kha a nei ta a ni, khua leh tui kan nihna khan. India khua leh tui kan nihna chuan chanvo tam tak min pe a, ram dang mi pawh India rama dan anga paper works pangaiin an rawn lut, those who legally entered India ti kher ta a ni. Kha te pawh kha chanvo pe a, i kha kha mahse kan chanvo kha a inang thei lo ta a ni. Entir nan a political science ang deuh hlekin entir a, constitution article 19 nah chuan Rights hrang hrang kan nei a ni. Right to work te tih te min pe ta a, rights paruk a rawn sawi ta. Khami hnuaiah khan Supreme Court hianin basic rights kan tih hi 35 a rawn recognise leh ta a ni. Chu chu ih ram dang mite pawn an enjoy thei a ni ta. Mahse khatah khan exception hi constitution ah a rawn siam ta. Chu chu heng kan hnathawh te kan eizawnna te hianin midangte tana Hlauhawm leh morally dik lo ram dan kalh a nih chuan heng te hetiah te hian sorkarin a khapna dan a rawn siam ang a ti ta a. Chuan tuna ih ngaihdan rawn tunlaia ngaihdan rawn awm thar a, heng ih ramri te hi hung a tha tawh lawm ni kan han tihna chhan hi chu kan hre vek ang a, ih ram ramri Burma ramri atanga ih Damdawi rawn lut tam lutuk te, smuggling rawn tam lutuk te hi thalai te, a bikin thalai te, college zirlai te kan han zawh kual te pawn thalai te leh bound ramria awm kan han biak te pawn an concern lian ber chu heng hi ni ta a ni. Chuvangin kan unau te kan tih hian India ram khua leh tui nihna nei lo tam tak hi an awm a, i i India khua leh tui rawn an rawn nih dawn chuan India ramah a awm chin tawk tur an rawn awm a ngai chu chu Indian Citizenship Act 1955 a innghat a ni. Kha kha I he hetianga dik lo taka an rawn lut a, i i black money te hmanga ram an rawn lei te, ram an rawn demand te phei te hi a a a enge a a dik lova. Champhaia ka thu lakna pakhatin a sawi phei chuan a tam zawka hi chu ral tlan ang pawn an rawn lut lo. I i an rawn an rawn kal a, an haw len let te ti hian awlsam takin an rawn lut a ni e. Heng ho hianin i enge i Sumdawnna dik lo te an rawn kalpui a, ram tana tha lo an rawn kalpui a, Mizo thalai te mipui te min rawn a tha lo zawngin nghawng an rawn nei a. Chuvangin ram leilung fatena kan chanvo chan ang hi an chang thei lo ve tih tih te hian mi hi an hrilh bawk a. Chuan Constitution India ram danpui part sarihna kan en leh chuan Centre leh State inkarah hian power division insem hi awm a ni. Central subject ah hian subject za dah a ni a, State ah hian subject 59 dah a ni ta. Hetah hian Defence pawh hi Central subject chan a ni a, hetah hian a khemi hnuaia dan siamtu leh kengkuahtu chu Central sorkar an ni a. Kan CM pawh khan January ni 20 a press conference a sawiah pawh khan a sawi lan nghe nghe kha. Border hi Central in hung an lo tih chuan tih theih kan nei dawn lo a, kan thuneihna piah lam a ni a ti ta a. Kha te pawh kha mahse enge mahse hei hi chu political willingness awm hi chuan theih lo awm lo tih hi chu a lang reng mai a. Chuvang chuan ramri hung kan han tih pawh hian dan ang thapa ramri kan han hung chuan ih enge ih hemi enge dan phalna chhungai chuan intlawh pawhna kha chu thil thleng thei tho a ngaih chu ni ta a. Thlirna tlang dang atang han en chuan entir nan ramri hungah hian tuin nge hlawk zawk ang tih te pawh hi ngaihdan hi a awm a. Ih mawl mang takin ih enge han ngaihtuah ta ila ih ih Mizoram hian kan han cross hian maw rih dil loh enge lo hi chu Burma rama han kalna chhan tak hi kan nei lo va ni. Ih khat khang te kha awm ta. Myanmar lam atanga sumdawnna dik lo leh smuggling rawn lut nasa lutuk hi venna tan te pawh a tha zawk ang em tih te hi counter narrative thar a rawn awm tawh a, chung te chu ih ka rawn sawi chhuak ve a ni. Awle Pu Chuan awm a, thalai khan sawi belh dui nei em? Ka nei rual ang mahse ka rawn sawi lawk duh chu hei telephone hian mi an biak zung zung thei tawh a mi border fencing leh FMR chungchangah hian Mizoram a chhung leh pawn te kan dap tawk tawk a, Pu Sawma khan a sawi tawh a kha Bangladesh a kan unau te leh Chin Hills lam te chuan an duh lo vek a, Chin Hills phei chu kan lungngai khawp mai an ti a, amaherawh chu inram a nia hei chu kan sawi thei tur awm lo a, keini duh loh thu kha chu thudang ni se an ti a, an duh loh thu chu kan hria a. Mizoram chhungah hianin Sawmi Lawngtlai atanga he mi Champhai leh tih velah hian. Kan vote zawt thuak thuak a, a lan danah chuan Burma rama border bula chhungte nei hnai vai intlawh nasa tak leh sumdawnna bei hoin an duh lo a ni. A nih loah chuan tam tak chuan an duh. An duh a, a then chuan pawi an tih loh tawp a duh leh duh lo pawh ni lovin. Chutah chuan kan zawt hnai leh a khankawn leh thiak tih vel hoah hian chhungte neu kha a nih leh Pi leh pu te u, intlawh pawhna gate hi tam tak hawng ta se, harsatna awm ang em kan tia. Gate awm te chuanin a tha mai ang chu an ti a ni. Chu chu, chutah chuan kan sawi tel duh chu, a mak deuh a chu, border fencing hi kan duh lo, za za duh lo ang kan ni thin a, kei pawh ka ni reng a, tunah pawh ka la duh chuang lo. Mahse, Pa chhungah kan thawk ta, kan thian to kan ti ti pui a, kan thawhpui ho 70% khuanin mimalah chuan tha an ti tawp mai a ni. Mak deuh chu mak ka ti tak zet a, ka zawt nawn leh a, pastor ho te ka zawt a, tha kan ti ti tlat mai a ni. Zirlai ho ka zawt leh a, kan college ah nana tam zawkin border fencing kan duh an ti tawp a, ani survey ka rawn nei dawn a, i inrilru dik tak lo sawi ang chu kan ti a, college dang te pawh political science six sem chauh a senior ho ngaihdan leh awm kha Kan han zawt thuak chin a, har lo tunlai Google form in sample pawh tam a ni lo a, a dik ber ang kan ti lo na rawn lang ta mak mak ka tih chu mak ka ti reng tunah pawh hian Burma leh India inkar ramri hung hi zirlai kan zawh ho ah chuan 48% in an duh tawp a ni, 48% in maw 40 in an duh lo chuan 11 ngaihdan nei lo. FMR chu dang ta a, kan intlawh pawh theihna chungchangah chuan FMR hlih Duh lo hi 46 an ni. 46 maw? A duh 33 ngaihdan nei lo 20 a ni ta a ni. Chu chu eng avangin nge ni border fencing te kan duh ngai lo nen duh tak te kan tih chuan tuna hei Bangladesh te, Chin Hills leh Manipur a kan unau te raltlan ina a rawn nghawng chho ah hian ni ta. More chapui vel kan zawt phei chu Mara tlangval Arakan hel ho ina an lo tihhlum tak rickshaw driver kha a chhung tel lo nia. E pu Chhuanawm, keini chu tuna na na chuan fencing hi kan duh e, hei thing kan kit hnawk vek a, kan block a, e i tlawh pawh kan duh lo hrim hrim a ni, kan thinrim khawp mai lo tia a boruak so sang lai te chu a ni nang a, mahse nichina kan sawi kan thlirna kha a dang a dang ka tih chu a hmawr bawkna He YMA te pawh khan rel 2003 ah chuan helaia Chanmari-a Mizo nula khawchhak lam min pawngsuala i thil kalah khan pawngsuala puhna ti mai ang ka va verify lo a. YMA in official in kan hnawt chhuak tawp mai a ni. A rapthlak khawpin khalai khan chuan awm kan ti tam takin min dem a, tunah chuan YMA chu hnawh chhuah duh lo lam mai ni lovin fencing ah pawh an tia a tha vek a. Ka sawi chu Mizo te hian kan tana tha tur nia kan hriat chu a dang a dang ve thei a, hmana kan hmangaih kha tuna kan haw thei a, tuna kan huatin naktu kan hmangaih thei a. I helai lo danglam ta chu kan inchenchilh tak tak hnuah hian Mizo tena border chungchang te, FMR chungchang te eng emaw kan unau te kan inhmuh dan te pawh hi engtia tih tur nge tih hi ngaihtuahna thar a lo piang ta tih lai kha Kan sawi a ni phawt rawh se. Hale, sawi tur a tam e. Kan sawi angin ngaihdan inang lo tak tak a awm thei a, khilaiah kan unaute tak tak a ni erawh, an ni erawh hi chu kan pawm tlangin a hriat a. Chulaiah tak chuan tuna border fencing te hi chu long term thil te pawh la ni mai thei a, tun thut thut a la ti zung zung theih loh thil te pawh kha niin a hriat a. Amaherawh chu hemi ramri kan hung tunah pawh ramri hung a la ni lova, FMR te pawh tunah pawh keimah pawn ka han bia a, Champhai lampang te pawh a kal dan hi chu la inthlak em em lo a ni. Engtiang takin nge hemi hi he hun rei tak hei kum sang kha zakua sawmnga chho atangin kan lo kalpui tawh a, ah zalen taka hetia a phal china kan intlawh pawh te ramri hung a ni lo hianin nichina PFE sawi ang deuh khan hei tuna Central sorkar inna a rawn tan chhan ber pawh hi smuggling chungchang te ruihhlo tawlh ruk te hetiang lampang vang te pawh hi tan chhan bera rawn nei ni ta. Hei hi kan pawm tlang em tan chhana rawn nei hi tih lai kha a pawimawh lai a ni ta. Eng tak engtiang takin nge kan society ah a nghawng a neih dan Ruihhlo chungchangah a ni emaw kan nge kan social life ah hrim hrim hianin ramri hung lo leh helai FMR kalpui ni hianin khaw kan khawtlanga nghawng a neih dan lai hi sawi ho ila tha ka ti. Pu Sawma atangin kan sawm leh mai teh ang. Lo me. Nia, hemi chungchang hi ngaihdan ti phirtu pawh ni reng bawk a. Dan loa thil rawn lut leh number four drugs rawn lut nasa hi hei hian Nichina Pu Chhunam sawi khan tun hma chuan border fencing kan duh thup a, tun hnuah chuan tunah chuan kan fifty fifty vel awm mang e tih ngaihdan kha a lo awm ta a ni. Hei hi a factor chu khami chiah kha a nia. Dan dan lo a lo lut tam tak te hei kuhva te pawh kan buaipui em em a. Tin, chu bakah ruihhlo a lo ni ta. Ruihhlo hi khi lam atanga rawn lut a ni deuh vek a kan hria a. Heta tangin rawn lut lo a, Cachar, Banga atanga rawn lut hi chu tlem tlem a awm a. Amaherawhchu chu tam zawk hi khi lama rawn lut a ni tih kan chiang reng a. Hengte vang hian Mizo mipui zingah pawh hian border fencing hi a tha zawk awm mange tih ngaihdan hi a lo lian ta pawh niin a lang a. Khalai ngawr ngawr a kha a ni in ka hria a, tin central pawna a chhuan lam pawh a ni reng bawk a. Hemi chungchangah chuan ni e a dik reng a, yma lam ang zawng pawn sawi theih pawh ni chuang thil dik a ni ve bawk a. Lo dan ngaihna a awm lo a, kan sorkar te pawn Assam Rifle te pawn border an veng a, amaherawhchu chu tih theih a awm lo a. Khalai kha chuanin ram khami point atang kha chuan ramri hung te pawh a that zawkna pawh a awm mai thei e. Chutih rualin kan ngaihtuahna awm tura ka duh a chu ramri hung khan ni chian a kan sawi ang khanin a chan zawk kan ni dawn a. Khilai ramria Pu Chhuanawm pawh a rawn sawi chiah, ramria kan Mizoram ramri a khua hrang hrang hian Inneih pawlh leh intlawh pawh chhungte mai piah lamah khan an eizawnna kha a khawih tlat a ni. An nunphung, an sum lak luhna ei leh bara kha a khawih a, nasa takin an mang ang a ni. Tunah pawh hian hemi border fencing tur avang hian an balu lak te, an thlai te, an sangha manna zawng zawng khatiang zawng zawng lai kha a khawih dawn avang khan an economy khawih avang khan An hupur a, an duh lo reng bawk kha a ni. Chutiang te anih vang chuan border fencing kan tih hian he lai point khatah chuanin a tha lo e, a tha e kan ti mai thei. Amaherawh chu i thui tak ngaihtuah ta ila, tuna an pin hnan chuan engtikah mah kan la let tawh dawn lo, a chiang reng. Chulai chu nia kan loss tura kha ngaihtuah ve thain ka hria. Entir nan a rawn lut lai hi keimahnin kan lo dan theih a ni em? Kan sorkar te hian tha han ti chak deuh sela, engtin emawni hmalakna tlema lian tham deuh emaw khatiang illegal thil rawn lut te kha a tih a lo dan theihna tur ruahmanna tha deuh han siam ta sela sorkar hian. Tichuan helai chan si lo khan thil te pawh a tih theihin ka ring a. Chuvang chuan kan loss tur leh kan kan chan tur lai kha ngaihtuah ta ila khawi zawk nge buk rit zawk ang ti lai kha chu mipui te pawn kan thlir thiam kan ring deuh. Pu Joseph nang sawi bel tui nei em kha lai ah khan. Nia, i nia kan hre vek a drugs leh englo Ruihhlo chi hrang hrang leh hemi insurgency hi puh ber chu a ni ta. Amaherawhchu i tunhnaia ka rilru awm ta mai mai chu insurgency pawh nih tak takah chuan hel vanglaiin nga tinge an hung loh maw 1960s, 70s chho lai vel khan khatah khan lo hung daih tawh tur a nia. Chuan drugs chungchang bik hi chu i an an a zirmi te pawh hian an an sawi thin a i drugs rawn luh tam phah anga ngaihna lai hi root ni lo ah. Amaherawhchu i In-depth study hi awm tawh em chu ka hre lo a, drugs reng reng hi i kawng pangaiah vekin a rawn lut tho a ni. I check gate hrang hrang rawn pal tlang tho kha a nia. Chu chu i khalaia border fencing khan a ti tawp dawn chuang em? Helaia lehkhabu a ziaktute pawhin an rin ber a kha chu corruption a ti nasa mai mai zawk dawn nia ngaihdan te pawh kha awm ve tho a. A chhan chu i kawng pangai an rawn luh tho kha chuan i enge gate pangai khan rawn zawh dawn tho a border fencing pawh lo awm se. Chuan pahnihna chuan i keimahni mihring chauh ni lo a environmental impact awm dawn ni hetah hian. Chuan hemi border fencing chungchangah India hian Burma hi a rawn thin a, Burma lampang hi chuan an thutak hla taka an lakpui lo ta, anmahni duhthuin an rawn ti ni ta mai ta India sorkar hian tunlai Heng te pawh hi nihna takah chuan bilateral agreement a tih awm tak zawk a ni a, i India in ama thu ni loin. I chuan environmental impact kan tihna chhan pawh chu ramsa tam tak khalai kara tla khan awm thin ta a ni. A mihring zawk hi chu eng ang pawn min hung mahse kan tlang dawn tho tho kan duhnaah chuan harsa lo lutuk. A ransa zawk a te khami environmental impact thleng pawh khan environmentalist leh khatiang lam ngaihtuah te chuan an duh lo ta. Chuan i A tawp ber an ti la, pathumna kan sawi leh hram duah chu British in ramri, Barluih ramri min ti ta. I amaherawh chu British vek khan 1892 vel chho kan en chuan Chin Lusai Hills Conference chu te pawh kan en a, hmun khatah hian dah hi min lo tum a ni, engmawn chen hi chu min lo dah. North leh South Lusai Hills te, i sawmi Arakan Hills engmawn zat te, Demagiri i tuna Tlabung kan tih engmawn zat te hi hmun khatah min lo dah hman a ni. Chuvangin, he laia keimahni ir awm chhuak a ni lo, hemi ethnic linkages leh culture affinity kan tih ho hi chu i hmanlai atanga mitthiam zawk leh min awptute pawn kha khan lo hria. India sorkar pawn kha kha a rawn zawm mai a nia, mahse international boundary lo awm takah erawh kha chuan engmawn chen zalenna kha an lo pe a ni mai ta. Kha vang khan khami khan ngaihtuah khan. I hemi ramri hung hi chu keimah chuan ka la hmin thei lo a, leh tun hma kan harsat lai zawng zawng a min tuam hlawm tun ni. Mnf movement a ni maw? Kan mi hosa i sumdawng lian reng reng te khi lam atanga puak phur a rawn hosa hi tam zawk an ni bawk a ni. Kha tiang khan an ngaihtuah te khan vawinia i kan duh tawh lo vanga tih ringawt a lo hunga an kal theih lohna lo siam ringawt a kha kan tih tur a ni dawn em? I mamawh hun hi kan la innei dawn. I hnam khat kan nih chuan amaherawh chu nia heta nationality hran kan nih erawh hi chu kan hriat reng tur chu a ngai. Chuvangin kei chuan hemi ramri hung hi chu tunah hrih chuan i ka do pawh ni chuang lo a, ka duh lo a ni. Awle, tuna Pu Joseph a sawi ang deuh kha ni, a nghawng tur thil hi tam a, kan biodiversity thleng te pawhin hei bawkvak a kal chi te thleng pawhin helaia ramsa te chu Enge inkal pawh ecological balance a nih angin biodiversity thleng te pawh a nghawng thei tih lai te pawh hi environmentalist thenkhat te paw'n an sawi a ni a. Amaherawhchu chu laiah chuan ngaihdan awm leh thei chu hetia kan inkal pawh a duh duh a kan inkal pawh theih hianin in unauna hi a ti nghet a, a ti nasa zawk nge enge a tha lo zawngin nghawng a nei zawk em tih lai te pawhin ngaihdan awm ve leh thei ni ta a ni. Tin, ramri hi hung ni ta se kan in unauna thinlung tak leh rilru taka kan in unauna hi Enge a kiam phah dawn chuang em ni tih lai kha ngaihdan awm leh thei ni tih lai kha Pu Chhuanawma leh PFE kan sawm teh ang Pu Chhuanawm enge in ngaihdan kha lai khan. Pu La FE. Aw khami a cultural linkages khami ethnic identity ka sawi hmain thil pakhat kan sawi leh lawk anga FMR chungchang Indo-Myanmar relations ah hemi a security perspective pawn han thlir ta ila a international relations takah pawh hian Kan thenawm rama te hi Myanmar hi ram buai an ni, democracy ni ve lo sipai sorkar an sipai rorel an hnuai awm a ni a. Tah khanin i i khami an sipai sawi democracy paihthlak a nihna khian anmahni ramah khian economy pawh nghawng tam tak a nei a ni. Harsatna tam tak mipuite a siam a. Kha khami te nena ram buai te nena free movement han neih reng hi tun dinhmun thlir hian keini state rethei ti mai ang sum leh paia harsatna neih takah hian kan afford em tih te pawh hi ngaihdan hi a awm a, ngaihdan rawn lut hi a ni a, hei te hi kan lo him nge keimahni hi kan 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 invawt chhe zawk ang em, kan pa chhe zawk em tih te maw hei khatiang te pawh kha leh a hemi India leh Myanmar bilateral relations hrim hrim ah pawh entei la democracy ram ni lo nena Hetianga kalpui renga te hi kan him em tih hi zawhna lian no deuh a ni ta a. Chuan a identity angah hiah chuan tunei sakhan unauna min thlen em tih hi i hetah Churachandpur lamah te Manipur lamah te pawh an khawtlang hruaitu te leh enge an prominent citizen te nen pawh kan inbiak a kan sawi i enge anmahni min hrilh te pawh leh sawt lam lawngtlai lampang kan biak te pawh Zo hnahthlak kan tih te hi tuna kan tawng hman tuna kan hman Mizo tawng kan tih hian kan lungrual tlang che em? Hemi hi min rawn pawmpui em? Tah tih hi zawhna lian tak a ni ta a. Chuvang chuanin i eng nge ni chibing chibing politics hi a rawn lut ang maw? An lo kalpui thin dan angin chibing politics hi a rawn lut ang a, hei hi a rawn hei hian kan inpumkhatna hi a rawn kehdarhna a rawn thlen thei a. Chuvang chuan I he culture unit hemi greater Mizoram te pawh kan han ti kan han ti a enge state implication tur te a enge i international boundary thlenga effect a ni ta a khatiangah te pawh khan khatiang te kha hlawm khat a inhlawm khawm a kha i a la harsa mai thei a chu ai chuan culture unity lampang te hian hma lak theih zawk ni se tih te hi ngaihdan hi rawn chhuak tawh a i Mizo kan tih Tuna kan tawng hmanah hian kan lungawi tlang tak tak thei chuang si lova, i hemi hi a lang a lang reng si a, kha chuvang chuvang chuanin a culture in tih ang zawng te an kalpui ta zawk ila tih ang chi te kha ngaihdan kha lo awm ve a, kha kha ka rawn sawi leh lawk a ni. He Pu Chhuanawm nang chu Greater Mizoram ten ri ta a ni mahse a concern vek ania sawi luh loh theih loh chin te pawh khalai kha a awm lo thei lova hei political party te pawn an aupui thin ber chu political party thenkhat te pawn Rorelna, Zofate rorelna pakhat hnuaia awm tih te a ni ta a ni. Hengte hi, hengah te hian kan lo hmin kim em tih te pawh hi inzawh tham tak a nia. Chulai te pawh chu sawi luh theiin ka ring eng e Pu Chuanawm Kalai kha i ngaihdan. Hengte hi ramri hun tih a FMR te hi tih tawpa a tak taka dan anga kalpui a nih phei chuanin henga kan lo aupui kan lo aupui thin a lo duh tak tak te pawna an nge theih tawp an lo beih thin NGO te pawh an awm a an lo beih thin te hi a effect ngei ngei dawn a ni. Chulai chu enge Greater Mizoram tih leh hemi Border hung chungchangah hianin enge sawi kawp dui neih ka ring. Greater Mizoram kha nia a rawn tel anga hun a awm chuan a hrang deuh hlekin a tawp lamah te pawh sawi dawn ta ka ti a ni. Chini zawhna kha zawhna hmasa kha hei umm a enge ni sap tawnga interesting a ti Mizo tawng chuan nuihzatthlak kan ti leh reng nuihzatthlak pawh ni lo mak ta deuhah chu ih border hi ti hianin mahnia. Zokhawtharah chauh an lut chhuak thei ang tih awm hma khan kilometre 110 hi khawiah pawh luh chhuah vek thei a ni. Burma ram a fuh lo vangin kan inpawh lo hle, an thi ngen dam pawh kan hre lo tawp mai a ni. Tunah hian kan ngaihven ta. Tihian tun hi a border fencing leh seng lo pawh ni loin Burma ram buai tho lai a rawn tlan chhia vangin kan inhnaih a, kan inchenchilh ta zawk a nia. Intlawh chu an awm reng tho na E, a bikin Chin unau leh Bangladesh hote nena ka inthia chu tun hnaiah chauh ni an ram buai vangin kan ngaih em em kha kan la ngai reng a. Mahse kan inchenchilh ah chuan tam tak chuan kan zo ta lo e ti ta a ni. Inchenchilh hi kei unauna ti tha tu nge ti tha lo tu tih zawhna kha a tha tu zawng pawn a sawi theih. America leh Canada vel chuan kan zaithiam te mi dang dang te pawh an kal a, kan hruaitu te pawh an kal a, i unauna chu ram pawnah va siam ta a. E, Helai min lo chenchilh tak takah chuanin ka inhriat hma ai khan ai innei fuh lo ang deuhin kan innei hma kha hetiang tih chu lo hrial a, ka innei lo mai tur tih te kan ang lek lek tawi lo tih tur awm ta a, a ti chhia ti tha tih chu sawi thei ni ta. Amaherawh chu tuna mak deuha border fencing te thalai ho zingah a tam zawkin an duhna chhan chu kan inchenchilh tak vang a ni. Ka rin ang lo em tia a tough a harsa a ni awm kha maw chulai chu I zawhna chhan thiam har a nih rualin tin ka sawi mawlh mawlh duh chu fencing hi tha ka ti lo, ka duh chuang lo, thei ni se ka la duh lo reng. Mahse lo thleng dawn a nih si chuan kan hnam tana malsawmna a ni mai thei em tih te leh za za hung ping lovin lo neitute ni china Pu Joseph te Pu Sawm te sawi zawng sak a dik vek. Compensation an nei hma chuan keinen dan kan tum anga theihtawpin thih thleng kan dang dawn nge ka hre lo. Tharum nena kan bei loh chuan harsat ka ring a kei chuan. Bjp khauhzia te chu kan hria, Jammu and Kashmir te kan rin loin an thiat a, temple an chhut chhe vek a, tunah hian a dang an sa leh a nia. Keini te chu thei a ho lutuk kan nia, mahse kan tan rual tlat a, kan vaia kan do anih chuan a tih loh thei dan pawh a mang a, mahse kan Chief Minister ber pawhin khatiang kha ti a nia, tin kan lut lawk. Hmanah Sangni leh pasarih pawh mnf in resolution meuhin fencing an duh tur centre an zu then tawh a. An notif resolution chu pui deuh mai nia. Chutah chuan Pu Dua ZNP an mla kha a duh lo va maw? Congress pawhin Pu Hawla huan an duh lo a ni. Mahse mnf kha lo kal lo kal a, ah mahni lawkah khawi nge ni resolution thiat pawh ni chuang si lo khanin cabinet meeting ah an duh loh thu kha fencing hi centre in A rawn dil a ni dil ti mai ang. A tih dan taka Zo khawtharah hian tawite eh tawite kan ti anga pilot project ni sen te Nagaland te an rawn dil vek a ni. Mizoram khan an duh lo thu tah chuanin eh assembly in an thlak ang aw lawk chu lai chu eh kan sawi tak lo rauh ah chuanin aw date ka lo theihnghilh lawk chu chu Cabinet in an duh lo thu an thlen ta a, Mizoram sorkar min rawn lo an ti thei lo, an rawn a an duh lo thu an thlen tawh a, a vai ni lo khan maw FMR tel lovin chuan tunah mit chan lo puang ta a ni a. E chulai chuanin kan society a nghawng dan a that leh that lo hi inhnial tham fe a nia ka sawi nawn leh duh chu kan inchenchilh tak hma zawng khan fencing za zan kan do vek, kan inchenchilh vel leh a thalai zingah chuan kan hmuh chian chu Mak deuh deuh chu tha lai lo pawh ka zawt a, tha tiin awm teuh ta, chu rawh chu thul dik a ni ta a ni. Chuan pakhat kan zeh lawk duh chu chak mau hi mak deuhin ka phone nual lawm a, anni hi fencing an lo ti tawh ta, kum 19 an fence a, ram tha em em si khan an la zo miah lo va, a chhan tam tak a awm ang a, ih anni chuan a khaikhawmna kan duh an te a ni. A hrang hrang awm ang a, pahnih an sawi chu kan intlawhpawhna dal chuang lo va, Kan ramte chu an hung a ti khan an awm tho va, kilometre khatah te, kilometre chanve danah te gate an siam vek a, intlawh pawh kha keini chu harsatna kan nei lo va. Amaherawhchu kan buaina chu tunah hian an stick vak lo na a, kan thlam a, kan lo a riah te hi zanah an khap chuan kan buai dawn an ti a ni. Kan bawng te, kan vawk te lo bo a an ti, Bangladesh min an lo la thin ta maw? Chu chu an sawi a, pahnihna chuan an duhna chhan an sawi leh chu. Tlang deuhin an sawi a, Pu Chhuanawm, Mizo ho in i Bangladesh atangin Chakma ho dan lo na lut teuh a, vote pawh pung population an ti a, hei hi a nih loh zia te pawh hriat nana kan tan chuan malsawmna lehling a ni a, heti a nih tawh chuan an lo lut vak thei dawn tawh lo va, keini chuanin kan welcome a ni an ti mauh mai a, a ngaihnawm ka ti ang reng a, chulai chu tin Nizanah Berlin Wall hi ken a ni. Khawvela indaidanna bang rapthlak ber Korea leh anmahni hi nia nga a nia. Berlin khawpui lai a nia, West Berlin kha East Berlin East Germany chhungah West Berlin khawpui kha a awm a, khawthlang ram awn a nia, democracy pawl an nia. East Berlin tikhan an hung ta a, chuta ka rilru lo khawih chu mak deuh chu sazu, sazu leh enge hetiang ho vel chhuahna kha kawti tak te te an lo siam a ni. A khawpuiah pawh khan kha kha chu a awm ngei ngei dawn chiang a, amaherawh chu hung hma chu ang dawn lo tih chiang ila chulaiah chuan tin kan respond leh duh chu I Burma lam rawn lo tih kha an tum an tum ve a, an correspondent kan en chuan an lo ti ve a ni. Mahse rambuai khuan a nghawng ta, tunah kan hria ṭiau kam vel te chu kan unau ten an la vek tawh a. Khawpuiah chiah khawpui lian Tahan, i Hakha, Falam tih velah chhunah ti mai ang zanah pawh an awm tawh lo a, an operate tha lo a, sipai ho an awm a, thingtlang leh khawte leh intlawhpawhna kawng zawng zawng chu mipui sorkar lam kan unau ten an control vek tawh a, anni chu ngaihdan zawt sela an duh dawn lo sa a, a chiang a, Myanmar khan chuan a pawi tih vak a rinawm lo a duh mai ang a, a tan a hnawk dawn a, pawisa pawh an nei si lo a, ih kan ram kan chan ang tih lai kha kan chan hle ang tih chu an ring bik ka ring chuang lo a, kan ram chu ni reng ang. Lo nei te pawh phal dan vek an phal hrim hrim anga kan ti vek anga i ama lo chu engmah chuan chu chhe dawn a, chuan a tawp nana kan bel duh chu chu Indo Mizoram leh Bangladesh inkar kem za thum lek kum sawm pakuan la hung zo lo keini kem za nga ni ta kum sawm nga pawn hung zo ngem ka kal nual tawh kei chu Barbaram ka thlen mai bakah hian boundary ka kal nasa A then chu a hung ngaih ni awmin awm lo reng reng eng ti nge ni sela ram pawnah khan kan ram kha Chhimtuipui leh Ṭiau kamah chuan awm thung kan ram a ni ang a, khalaia ram chhunga rawn lut pawh ni se a chheng chhiat dan khi entir a thala kurung te awm ta, thala khanin tui kha awm miah lo ta a ni, thala an hung phui chuan furah lo kal ang a, tui maka maka tam a nia, furah khanin bang kha chhe vek dawn. A theih dawn loh chiang a, amaherawh chu a lan dan hrim hrimin a symbol ah pawh hianin khatianga eng nge daidan awm chu kan thinlung hian a pawm lo nih pawhin a awm lutuk kan chhentim han maw? Amaherawh chu kan hlauhna tam tak hi chu ni lo ve thei tih leh a tawp nana kan sawi nawn duh chu sawi nawn duh teh mai ang hei kan pu Pu Sawma awm a. YMA tih tak zet a, a do lo a nih chuan party tih vel hi chu an ti chir theh mai mai tumah manpower an nei dawn lo. Thih thlengin kan do ang an ti nih chuan tih dan pawh mahna a nih loh chuan kei chu phuram ka ti a, i CAB pawh kan hria a, kan duh lo. Mahse Mizoram hi hetianga a tel dawn loh chuan kan pawm thei mai a kan ti a. Tunah pawh hian kan do ang kan do vek ang lungrual tak pawh tum ila, mahse lo rem dawn ta lo se Do a an duh dawn tih ai chuan a anih chuan in do dawn do lo chuan FMR te hi chu hlip lo se la KM Sawmli ah let leh rawh u original ang khan tih mai a tin gate te pawh tam thei ang ber min siam sak se la an siam ngei ngei dawn tih lo mai la gate chu a tam in siam se tin compensation leh khatiang zawng zawng lungawi tak an tih hma loh chuan in i engmah hi brick pakhat in chhawn pawh kan phal lo tih lah chute chu India sorkar pawhin a a zawm loh tur niin ka hre lo a Chulai chungchang chu kan sawi tel dawn e, Greater Mizoram sawi hmain. Greater Mizoram kha chu ni e, kan sawi chho ang a. Tichuan tuna Pu Chhuanawma rawn sawi rawn sawina eng atang khan hei kan sawi tawh angin a tak tak a va thawh chhuah a va hung lamah hi chu tun hnai a han thih than tih thut thut chi pawh a ni lo maithei amaherawh chu an tum chiang ni chuan a lang a ni. Hei Lok Sabha kan han inthlang ang a tichuan chumi zawhah Sawrkarna te hi an han chang nawn leh ni chuanin budget te an han phar anga chuta an sum dah dana zir te pawh chuanin an kal dan tur hi chu hriat viauin a rinawm a. Chulaiah chuanin thil thui tak lo thlir ta ila hei hi kalpui hi chun tum ngei a ni bjp ministry hi chuan kan Amit Shah kan Union Home Minister pawhin a sawi chu Pu Modi-a sawrkar hian a ngaih pawimawh ber a ni tih te pawh kha a rawn sawi ta a. Chutah a la duh tawk mai lova awlsam taka inkal pawh thei lohna turin tha zawka hung kha an tum kher a ni ta a ni. Chuvangin hei chu an kal tlangpui ngei ang sawrkarna hi an chang nawn leh a ni chuan tih te pawh hi ngaihdan nghet tak awm thei a ni ta. Chulaiah chuan hei kal tlangpui ni ta se engtiangin nge keimahni state hei Arunachal Pradesh tih loah chuan Mizoram hianin ramri inṭawm kan nei thui ber ta a ni. Engte kan lo dawn sawn ang tih lai hi sawi zui ngai lai chu ni ta. Kan nu leh pa te tam tak phei chuan an han hung zawh meuh lo hmu pha lo te pawh thil awm thei tawh a nia, kan sawi angin long term thil a ni. Amaherawh chu kan tha lai zawk te, kan next generation te zawk te tan pawh hei hi chu inhrilh hriat tul tak a ni a. Chulai chuan engtiangin nge hei hi kan lo dawn sawn ang tih lai hi sawi zui ngai lai a ni ta. Khawi Pu Zawma atangin kan then leh mai dawn mawle, a ni ngawi rei deuh lek tawh thei rawh. Nia, a dawn sawn dan tur lai chu hriatthiam a har khawp mai a. Ka rilruah chuan tunah hian ni e, a tir bera ka sawi a kha, Bangladesh border a kha 25 26 vel train an tan ta. Tichuan Subject Committee khan 2017 ah khan lehkha an theh lut ta ni chu kum sawm chuang hnuah khan tah chuan compensation pek kim a la ni lo tih zawng zawng problem kha khami hun lai pawn a tam ta em chu kum sawm hnuah pawh tunah tihan border fencing chu hun kha a duh em em a ni ta a ni. Tuna kan sawi ang khan tuna mi pawh hi han hung pawh an ila kum khat an zo dawn lo a, kum hnih an zo dawn lo a, kum sawm, 20, 30 kha a ni mai dawn a. Khati lai karah khan kan tawrhna tur lai kha assessment neih thiam pawh a haring ka hring a. A sawrkar lo tih ve tur ang te pawh a sawi luh thei ang chu. Nia, BRO in tunah hian survey te pawh nei mek niin a lang a. Chulaiah chuanin kan sawrkar hian a hriatpui em tih lai hi ka hre chiah lo a, a hriatpui lo mai thei a, tawngka kan han hriat danah pawh. A chhan chu kan sawi leh thin nga, khami subject committee ina 2017 lehkha an theh luh a, an PR ah pawh khanin Sorkar Nodal Home Department leh sorkar hriatpui na lo a tih te kha a awm a ni. Chuvang chuan sorkarah hian correspondence mumal tak chu a awm tho mai thei a, khatiang an ziah kha chuan a awm lo em aw tih ngaihdan kha ka nei deuh a. Tun tumah pawh hian kan sorkar han sawi chhuah chi a ni em ka hre lo a, eng emaw sorkarah hian correspondence mumal tak border fencing tur hi a awm chiah lo em aw tih ngaih theih pawh hian thil a awm niin ka hria a, a chhan chu a chutih rualin a ti lai hi chuan an ti mial mial a, chu BRO chuan ih an ti mek zel bawk a, Assam Rifle te pawn an chiang viauin ka ring a. Khatiang kha nia chulai kan sawi duh laia chu ih nia bjp chuan an tianga an ti mai dawn nih pawn a lang a, kan do thei lo mai thei, eng ang pawn lo do dal ila an tih chuan kan do dal tluan chhuak thei lo mai thei a, chutiang a nih dawn rau rau kha chuan Lo zir chian ve a, enge a impact tur, economy ah enge kan harsatna tur kha lai zawng zawng kha lo zir chiangtu hi kan insiam ve ngai ning ka hria sorkar atang pawh hianin a benefit te, a impact te, a negative leh positive impact zawng zawng a kha kan zir chian ve ngai. Tin, mipui pawh kan survey ve ngaiin ka hria, helaia border area awm zawng zawng khua hrang hrang pawh kha An duh emaw duh leh an duh leh duh loh lai te khatiang zawng zawng lai eng eng nge an ram a chan dan tur kha BRO ho survey mil khan chutiang deuh chuan ih chung chu lo dawnsawn dan tur nia kan hriat deuh chu nia a chhan chu lo dawnsawn dawn han tih khan thil sawi dan tur ha mipui i lo in reng i lo in ring ang u han tih ngawt chi kha a ni chiah lo bawk si a chuvang chuan ih kan hlawkpui dan tur leh kan hlawkpui lo dan tur lai lo zir chian ve lai chu chuan chuta tanga zir chianna chuan A kan thatpui lo a nih hi kan tih chuanin ih kan nawr ve leh zel thei tur a ngai ta ila. Chulai kan sawi duh lai chu nakinah min zawt dawn nge ka hre lo a. Hemi border fencing leh FMR tih tawp leh border fencing tih tum chungchanga NGO Coordination Committee ruahmanna an siam hi kan sawi lang ve duh hrim hrim a. Nia sawi ang khan kum tirah khan social media khan chanchinbu pakhat khan a rawn Post a National newspaper pakhat khan Home Ministry a officer pakhat hnen atanga thu lak a ni mai thei a. Khami behchhan khan January nili ah khan kan Home Commissioner khan meeting inkawm hona a ko a, meeting pawh ni chiah lo ve. Tah chuan MZP leh MSU leh Central yma te min ko a, enge ni in ngaihdan a ti a, tah chuan a tha kan tih lo thu te kan sawi ta a ni. Chu chu step khatna ni ta sela. Tichuan chumi hnuah chuan ih a pawl angin kan duh loh thu kan tlang au pui a, tin lehkha te kan Chief Minister ah te, tin ih Union Home Minister ah te pawh kan thawn bawk a. Tun ni ruk, February ni rukah khan NGO Coordination Committee kan thu leh a, kan han en a, Joint Memorandum hi theh luh ni se kan ti a, kan han kan peih tawh a, hei vawiin lamah te hian kan thawn hman angem ka hre lo va, naktukah te pawh a ni maithei e. Chung chu a nia, chung bakah chuan North East State a a kaihhnawih hemi duh lo ve bawk state ho te nen hian tan ho dan te ngaihtuah ila, Pukbawmah sawm ila te pawh kan ti a. Chutia kan rel mek lai chuan tun zirtawpni ni sawmparukah hian Nagaland Indigenous Peoples Forum te hian Dimapur ah meeting an rawn ko a, tah chuan Central yma te MZP te pawh sawmna min pe a. Ah chuan aiawh te pawh intirh kan tum a. Chutiang chuan North East State a kaihhnawih state ami a duh lo te hianin a uho tan lak te pawh kan tum ve bawk a ni. Tichuan a kal zel tur action plan lai kha chu kan duang tho a mahse kha kha chu kan la final chiah lo a tikhan a tah tul te te in hma kan la chho veng chu kan ti ni. Awle. Pu Joseph a enge state sorkar te pawh khan enge lo tih ve thei nem tih thleng te pawh khan a sawi luh thei ang a. Sabroom khu ka zuk tlawh tawh a, khumi Tripura border fencing laia khu hmanah study pakhat kan neih hian kan zawt a, an ni pawh kha ih a buaithlak khawp mai a gate han awm hi chu chhan chu. Kan dan tum bera te kha chu rukin an lut a, an intan zek a, thil tha lo kha chu. Keimahni people to people, mihring leh mihring ang chi ho kha chu restriction kha an tam kha chuan a tuar ber tu kha kan ni leh zel mai a an tia. Hawn hun te, khar hun te a lo awm lo thei lo a. Chu chu nia border fencing pawh han ti tak tak mah se i tunah hybrid system in kan ti ang tih te thleng pawh an tia smart system in mihring leh khawl a hmangin. Mahse, a ruk a rawn lut tur kha chuan tih dan kha an nei leh dawn tho a, a tuar tur ber kha chu hetah informal trade a, i dan illegal trade kan ti an ti tawh ngai lo tunlaiah chuan informal trade an ti mai ta kha mi hemi border area insumdawn tawnna chu khatiang kan ni hawi chi thleng te pawh khan a effect dawn a ni, i khatiang te pawh kha ngaihtuah tel a ngai a, khang te pawh kha I kan duh dan engmawn chen min zawmpui dawn loh chuan informal trade system ah pawh state tan chuan kha kha chu cooperate a har khawp ang a, chuan a pawimawh ber mipui a pawn mipui in mipui atang thlawp nan an neih loh phei chuan i a fail chu ni mai a, thil reng reng chu mipui atang thlawp nan an neih loh chuan chuan nichina kan sawi belh duh lawk laia kha chu hetah ni e thangthar ten i drugs te tiang kan inchen pawlh hnu hian I duh lohna lai kha awm an tia zirlaiah nia a dik reng amarawh chu i kan zirlai te thangthar te pawh hi thil kan hrilh ve tur hi chu i kan hnam lo indin chhoh dan te kan hnam kal zel dan tura te hi hengah te hian i midang duh dan ni loin kan duh dana kan kal ve ngam hi a ngai a ni maw? I va underground route kha ngai chuang lo a, anti-establishment route pawh ngai lo a, sorkar va do route pawh ngai, amarawh chu sorkar kha a nawr ve thei a ni, kan duh dan, kan hnam duh dan, kan state duh dan tura kha. Vawinia Greater Mizoram hi ka nuihzatah kan lo la mai thei a, mahse engtik nia maw chuan thil la awm thei a ni. A takin thleng lo mahse kan rilruah chuan engmawn chen hi chu i a thleng tawh a ni maw? Khami laiah kha emotional integration an tia, khatiang te pawh kha a awm a. Ih hei kan Mizoram te chu min ngaisang a, Pathianin ih tun hnaiah malsawmna min hmang a, kan unau hmun hran hran atangin mang angin a rawn tlan khawm a, ih kan tlin em tih laiah chu kan tlin em, kan tlin lo em tih kha kei chu ka ngaihtuah na a awm lo a, kan tlin theih chung chu kan lo pui mai tur a ni. Leh kan tlin em em ang Pathianin ih min veng ang a, khalai kha chu hei kan NGO a bik takin yma te leh MZP leh Kohhran te pawh hman la nasa a, ruihho kha chu kan do zel dawn a, chuvangin ih border fencing hrim hrim a kha ih keimah chuan ka la duh thei lo, psychological impact zawng zawng nen a awm tur a kha, chuvangin thil theih hi chu lawm a ni hemi karah hian India ram in rawn ti mah se CAB chungchangah te pawh kan do a, ih tunah phei chuan keimahni chauh a ni dawn lo a chu ih Professor Sawma rawn sawi ang khan A bik takin Naga nen hi kan han ṭan rual chuan engmawni hi chu a la i i an la ti thei a ni India sorkar pawh hian ka lai kha kan sawi ri ve leh duh. Tuna Pu Joseph a aw Pu Sawm sawi rawh. Sawi ber duh a chu nia sawi ang khanin sorkar chuan a rawn tum mai dawn a, amaherawhchu hei yma te ngo te pawn hma kan han la a, A do do a ngai mi tih ngaihdan hi awm ve ta a ni. Amaherawh chu kan nihna kan identity leh kan tanchhan hi India sorkar hian hriat ve ngai, kan tlangau pui ve ngai. China sawi ang khanin politics thilah chuanin thil thei lo awm lo a, sawi fel thei lo awm lo a, ih thil ni tur ngei ngei pawh a nih loh phah ve thei tho bawk a. Chuvang chuan theihtawpin kan fight ve anga, theihtawpin kan tlangau pui ve anga ih kan duh lo thu hi. Tichuan engemaw chu Kawngro chu su ve mai thei a ni. Kan ṭan ho phei chuan, keimahni chauh ni lawm, midangte nen kan ṭan ho phei chuanin engemaw chu a thleng ve mai thei sin. Kha kha kan pawmpui thei em Preeti? Aw ni e, engtin nge kan in ve nang tih lai ah kha i Naga ho i tuna ṭan chhan kha ṭha ka tia Nagaland sorkar chuan state mipui rual lo chuan kan ti ngam lo a, kan aw ngam lo an ti ta a ni. Khatiang khan kan sawi tawh khan defence hi chu i in lo i central subject chan a ni ta a, kha kha chu i thuneihna kan nei lo a ni. Min rawn barh luih chuan min rawn barh luih dawn tho tho ta a, leh bjp sorkar phei chu kal vut mai chi hi ni bawk si a. Khatah chiah khanin kan aiawh kan sorkar te hian mipui consensus te hi la tha se, ni e sir sawi ang khan, sir Sawma sawi ang khan i a lo zir chiang tur committee te lo indin ila eng khi nge implications a rawn neih dawn, a tha leh that lohna lampang zawng zawng te leh mipui hi a zau takin rawn theih ni se, mipui consensus hi la se, hetah a ngo level a ringawt lo deuh a, a public consensus ang tak tak hi la thei se, mipui duh dan hi rawn chhuak se, khat atang khan study committee te pawh awm se, sorkar pawn heng hmang te hian ti e a, kha kha an zuk bargain theih nan te, kan ngo tha chak hmanga kan bargain theih nan te khanin enge keimahni ah chuan khatianga mumal taka lo zir chianna kha awm thei se ih ka duh a, chuan mipui. Public consensus hi ka ngai pawimawh bawk a ni kei chuan. Tichuan, hei dan bawhchhiahna chungchang hi nichinah Pu Joseph-a khan a rawn sawi lut zauh tawh a, border hi hung a nih chuanin dan dan bawhchhiatna hi a nasa zawk ang a, hei hian thui takin a tha lo zawng nghawng a nei zawng tih ang deuh te pawh kha a rawn sawi lut hman zawt zawt. Helai hian Pu Chuanawm sawi belh duin em enge ramri hi hung a nih hmai nge hung a nih hnu hian hemi dan kenkawh chungchangah hianin Dan hi kan bawhchhe nasa zawkin ngei rin a, helai hi ngaihdan phir deuh hi awm theiin a hriat chu lai chuan sawi belh duh nei em? A, kei, kei chu ka ring lo zawk a maw? Amaherawh chu sap tawng tak unaccounted a ni ta crime hi tunah hian kem sawmnga vel hi a bawhchhe leh chhe lo awm lo ang a ni ta a, bang a awm hnuah chuanin a langsar dawn a, a khe chu tam zawk daih ang heti zawng chuanin a tam zawk ang. Dan bawhchhiatna kha tam zawk vang ni loin chhinchhiah kha ti zawngin maw? Chuan nichin ami kha kan sawi belh lawk law law ang a, e Mizoram kan rawn hmuh chinah chuan Mizoram sorkar chu border fencing pumpui ni loin nichin a ka sawi kha pilot turin Zokhawthara an rawn rawn tawh a, hei advance zeuhin puang thut an nih hma hianin Arunachal te khitah pawh an rawn vek tih an lehkha atang a lang thei a, an lo duh tawh lo phawt ta a, e mipui an rawn chu ni chuang lo. Nichin an sawi ang tho khan kan thiante sawi ang kha kan lo Umm eng nge ni dawnchhawn dan turah chuan mipui inrawnna tih chu pawimawh ta ber chuan ka hria. Tunah hian kha nichinah kan let leng a, party chu an rilru an thlak chu ni se nang chiah lo a, Pu Hawlan hmanah a lo do ang erawh ka kha ka sawi zuai a, kei hi ka lo theihnghilh leh a. Umm Mizoram Assembly an lo khelna kha Pu Zo Pu Chhante hian a lo A lo do a ni. A tirah chuan Pu Chhantean a duh phawt ta border fencing a kha amah kha private resolution kha a pu lut ta a ni ta. Chuan anmahni vek chuanin a ti emaw ka hmuh hmuh theih lo le aw ta hen le hei le aw Sangni pasarin ta resolution a kha tuna kan opposition leader Pu Chhante hi mnf hi resolution putu nia Tah chuan Pu Duhawma tuna kan Chief Minister hian a do a, a do pawh e lehkha pek awm teuh sawi tur tam lutuk ang kan sawi sel lo ang. Pu Hawla pawhin a duh lo ta a maw amah kha mla a ni a. Chuan lo kal a mnf ho khanin an dinhmun thlak ta sang ni leh 22 ah August 30 ah ni Cabinet Resolution chu Home Ministry ah an zu theh lut ta a ni. Kan duh lo e an ti ta a, a rawn chu lo rawn a ni chu rawn lo chu ni ve lo ta maw. E, chulai chuanin yma ten a hma lak chuan a tangkai hle dawn a, duh duhin mahni political advantage kha an la thei dawn lo a. Dik tak chuan border kan tih hi a politic lutuk mai a ni, a nature ah hian maw. Tuten emaw hlawk an tum a, tute emaw tihchhiat an tumna khatiang kha khawvel dangah pawh a ni tho a, kha kha e, amaherawhchu chu Mizo chu hnam lungrual tak kan nia, e, Yma leh ngo dang ten an hma lak chuan kha kha chu an hmet mit thei mai ka ring a, khalai consensus chungchangah chuan thil dang kan bel duh leh zawkah chu kei ka ve zawng tak te lo ni ve deuh bawk aniang ka lo ti ve nial nual a. Tunah hianin BRO survey tih leh engmaw kha kha lampang zawng ni lo zawng khan thil pakhat ka rawn phawrh chhuah duh chu kan thirtute hriat tan a, Defence Road tih ang hian project a kal ruah tawh ta a, Champhai tangin sawtah saisih chhuah kan tih Sangau lamah tunah Sangau vel chuan lai mup mup tawh a ni. Chuan hetah a mawng a mawng lamah chhim lamah Lawngma su tanga Zocha chhuah parva tunah Zocha chhuah parva te chu kawng PMZS uaiin an lai mup mup tawh a maw. Hetianga border fencing leh FMR tih ang zawng ni loh hian defence zawng chuan an lo ti fe tawh a, fencing an ti dawn nih pawn chumi rul chu ang dawn ta a ni. Amit Shah pawhin kawngpui tha tak kan sial ang a ti a, khatiang khanin eng pawh ni se India sorkar hi kan ri a, a na mai lo a, vawiini au chhuak thut a hi Manipur ho tih vang te engmaw te kan tih pawh chu a dik thei tho vang mahse hman tang lo inhmun dawn nia, lehlamah chuan an tih awm an ti a ni. India sorkar i dawn ta ila, keini hetiang a inti ve te chu an ngai pawimawh vak lo kan hria. Amaherawh chu Pu Sawma te leh kan thiante pawh an sawi tawh. Mizo te chuan kan tana tha nia kan hriat chu kan ti ve ang chu tih pawh dik leh hmiah. Chuta a tawp nana kan zeh duh chu nakinah kan la sawi turah kan ti FM Greater Mizoram kan tih hi hemi ina nghawngah chu Mizo te hianin Greater Mizoram chungchang hi ka hriat sual loh chuan mumal taka mithiam te thiam lo te pawhin sawina hi awm lo a ni. Tunah E Zoro hi an vei tan vei veiin anni chuan India sorkar chakna hmangin Chin Hill te pawh kan la ang a, India state ah bet mai ang an ti a ni. Kan Chief Minister Pu Duhoma pawhin CM a nih hnuah chu chu a rawn thlawp ta a. Zoro ho tih ang hian Akhand Bharat, Greater Bharat a tia, ram 20, 30 deuh thaw hi India chuanin. A cultural influence ah India mite awmna ania tiin lak tum chiah pawh nia ram zauh hi an rilru awm ve a ni. Chu khati zawnga thlir phei chuan a hungtu khanin ka ram ania tih chuan duh duhna chhiat leng a, problem tur chu ni chuang lo mahse kha chu future ania. A dang lehah chuan chhim lamah CU in kan tia tam tak chuan kan hre lo ang. Bangladesh kan unau leh Mizoram a kan unau te in Falam lal I Hlawncheu lal khu ta van hnuai tlir a, a reng tlang te pawh khu ram a nia. Kan unaute bawm ho zawng zawng leh Mizo unaute ho khu a chi leh kuang ten nia i a mite kha. Khang ram kha hil tak te khu Mizoram a ni a, Lai ram a ni a, kan pipute ram a nia, kan la ang an tia. Prime Minister a pawh lehkha an thawn an thawn a, an lehkha pawh ka chhiar thin a, Zoro ang tho khan lak an tum a ni. Chuta ka rawn sawi chu Manipur kan unaute chu India ram an nia, heta Haflong-ah te Assam-ah te pawh Mizo an awm teuh a, Chin hi leh Bangladesh kan unau tho nen hian ram khat awm hi kan duh tak zet em? Eng ang nge ni? A formula leh design hi kan la sawi lo reng reng. Keini chuan kan duh danah chuan Lusei tawng hi hmang sela, kan YMA te rawn ni se tih hian ni se Kohhranah pawh inthen dang loin kan duh. Anni chuan assimilation an ti hmiah ka kawm fo tawh a, inchip relna ni pu chhuanawm kan duh nang an ti mai ni. An mahni tui mang si lo kha kan rin lut a tunah hian vawiin ah chuan chin hi lo ka zu zawt chin a, enge ni Greater Mizoram hi ka ti. Pu Chhuanawm duh leh duh lo pawh ka sawi lo tunlai chu kan buai em ei in pawh kan nei lo a ti a. Bangladesh aw ka zu be leh a chutiang tho chuan Pu Chhuanawm a tha lo tih pawm lo tha tih pawm lo awm theih chuan kan duh a mahse tawngkam mai hian a ral a Greater Mizoram tih te pawh hi tin kan buai em em a Kuki National Army enge Kuki Chin Army an din a, a indo nasa. Tin, an hlauh pakhat chu mak deuh chu kan sawi ang. Kan unaute khanin Bangladesh leh Chin hi lo hianin fencing chu an duh lo. Mahse an ven thawn tak chu duh duh a kan ram an lo tlan hi a that laiin indo tur mihring pawh kan nei lo ang tiin hlau a ni. Bangladesh pawh chuan hlau lutuk. A then chuan fencing kan duh an ti mai a ni. Kan mite an lo kal vek tawh, chawppi tuk pawh kan nei na an ti a, sipai indo tur an awm ta tunah hian kan unaute hi. A, an duh vang chu ni lo ang, mahse khatiang kha implication kan nasa lutuk a, helai keinin kan sawi a, Greater Mizoram kan unaute kan tia, tuna kan. Hei border fencing kan han tia FMR te kan han sawi a, a Zonet chuan kan tum danah chuanin zau zawka sawina hun ni chin a kan sawi angin Greater Mizoram te ah Kan unaute sahimna zawnga rawn ral tlan te, Burma ram atanga Burma te kan la ti thin a, mahse a sual thui lo turah a ngai la, Myanmar atanga rawn ral tlan te chungchang thlenga zau zawka discuss discussion programme hi episode dangah te pawh la nei tum a ni a, chumi hunah te pawh hei tuna kan panelist te pawn zau zawk te pawn rawn sawina hun te pawn la nei turah a ngai la, mi dang dang te pawh zau zawka sawmin tuna kan rawn sawi hona programme hi chu a khuhhawnna ang deuh a nih vangin a zawng zawnga sawi kim kha Tunah rih hi chuanin a har rih a, a khuhhawnna, discussion, ang reng deuh a ni. Tuna mi hi chu ka ka thirtute pawh min lo hriatpui kan duh a. Tichuanin kan duh tawk dawn anga kan sawi tawh angin sawi kim vek sen a ni lo a, ngaihdan leh thlir dan hrang hrang a tam a. Chuvangin tuna a sawihawnna, sawihona, a introduction, discussion a nih ber tak chu tuna mi chu atan chuan kan duh tawk dawn anga amaherawhchu a tawp nan kan bisawmte hun pek leh ka duh a, a tawp nana an han sawi duh. Chu chumi zawhah chuanin kan hun kan ti tawp dawn nia. Pu Sawma atang hian tan ila tikhan a indawt danin Pu Chhuanawmain kan khar leh mai dawn nia. Ka lawm e. A tawpa tawite kan sawi duh lai chu tuna kan han sawi ho FMR leh border fencing hi India sorkarin tih a tum a tih kan sawi tawh a. Amaherawh chu Mizo hnam tan hian a tha rih lo e a kan tih avangin ngo leh Central yma chuan an tih loh theihna turin hma kan la mek a. Theihtawp kan chhuah zel dawn nei ti lai kha kan sawi duh a. Hemia kan sawi tel duh lai chu kan unaute Manipur atang te, Bangladesh atang te, Myanmar atang ten an tual chhung buaina avangin harsatna tawkin sahimna zawngin an rawn kal a. Hetah hian thenkhat hi chuan an awm rei tawh avangin an rama haw te hi an chak tawh a ni. Ve bawk a na. A bikin Myanmar lam te pawn khilaiah mahni in leh lo awm a, tu khilaia nuam deuh han awm leh kha an chak tawh a, an nghakhlel tak zet zet a ni. I thenkhatin lo awm hlen duh te pawh an awm mai thei e. Chulai kan sawi duh lai chu kan unau te hian an ram khi an hmangaih ve tho. Chuvangin engtikah maw chuan an let leh maiin kan ring. Chutah chuan yma hianin a lo kuang kuah a, a lo dawm a, Ei tur te a lo pe a, chu chu kan tih tur niin kan hria, Mizo kan nihna ang leh yma chu tlawmngai te, tlawmngai pawl tanpui ngai te tanpuitu a nihna angin an awm hlen theihna tur emaw helai khua leh tui nih theihna tur hian hma a la lem lo a, veng tinah kan branch leh khua tinah kan branch yma te pawh theihtawpa hemi chungchanga hma lo la tur leh An awm chhunga khua leh tui tha ni tur leh khawtlang tana Harsatna thlen lo tur zawnga lo vil tur te pawhin kan inchah lawm lawm a ni tih lai kha kan sawi duh a. Engtikah maw chuan an rama a ralmuanga an la let leh ngei ang, chumi tur pawh chuan duhsakna kan hlan a. Yma chuan kan lo tih theihah chuan an harsatna leh an sahimna an zawnna kawngah hian an mang ang lo tlana hi chhawmdawl hna kan lo thawk a ni tih lai kha kan sawi duh ni e. Alai Pu Joseph-a. Aw, ka lawm e. Nge hei vawinia sawina hun tha tak te kan han nei thei a. Ah, tawi tein ka han sawi leng a kha i midang khan an rawn sawi tawh a, han sawi belh vak tur awm lo. Amaherawh chu thil kan han hriat ve hrim hrim tur chu nia border fencing te, FMR i tih tawp lei lawk te an nih takah chuan i Kan ngaihven ve tana tha chu i India hian eng rilru puin nge hei hi tih tih tak ei drugs trafficking te ei insurgency group kan tih vang te a ni na meuh mai a, amaherawh chu hemi phenah hian thil dang hi la awm thei ang em tih lai hi ngaihtuah a ngai a, chan chu India hrim hrim hian uniform border policy hi nei lo hrim hrim a ni. Nei se chuan Nepal te pawh hung anga, Bhutan te pawh hung anga, Ih khatiang kha ni kha kha Mamatai pawn a question na chiah kha a ni ta. Ih central hnenah ka dam chhung nge ka sorkar chhung hi chuan ih kan kal ih an duangin kan kalpui dawn lo. A chhan chu an ni pawh an mi leh sa te inawmpawl leh khaw tam tak kha ih an hung kal tlang a. Kha kha keini pawn ngaihtuahna thuk zawk ah zau zawk hi hman tum ila vawiin eh vawiin ah kan hriat tura chu hei kan hma lawka inthlan te awm dawn a Lok Sabha I Kashmir te pawh khami agenda khan a hmang a, i vawinia hian hemi te pawh hi agenda an rawn nei lian dawn a ni an i manifesto ah khan. I a tuar ber tu chu a tih tak tak ah te chuan Mizo te tho khan ni thil tha lo hi tuar ber tu, vai ho khan an tuar lo reng reng. Chuvangin ka ti nge an tawrh si loh kha rawn ti an tum. Maw Mizo te i min hmangaih vang a ni em tih lai te pawh hi ngaihtuah chiang ila chutiang bawkin i keini Pawh i buffer zone ah kan awm a, last line of defence kan ni ni, hei hi chu kan hriat ve ngai. I vawiinniah hian Indian kan ni lo e, tumah kan ti tawh lo reng reng. India ramah tha taka kan awm laia i tianga barluih ramri han in tih leh ringawt thin hi chu i kan do a theih patawpa kan do ve kha a ngai niin kei chuan mimal takin ka ngai a, kan lo do hneh ta lo a nih pawn a I keimahni tana tha tur zawnga kawih herh dan te pawh kha kan zawn a ngai ni mai a, amaherawh chu tunah chuan i kawng kha kan la dap ve ngai niin ka hria, chu chu ka sawi thei tawk ni rawh se ka lawm e. Aw Pu Joseph a rawn sawi ang khanin i nia political issue hi a phen han a awm a ni a awm emaw ni chu aw tih hi a ngaihdan hi a awm ve a ni, a chhan chu tiang Manipur buai kan kan hria a, khatiang atanga rawn irh chhuak deuh tih te pawh hian a lan vang hian Hei hi a phenah hian enge awm tih te hi ih kan ram hruaitute ih enge kan kan ngo te pawh hian zir chiang thei la ih a zir mite hian han han chhui chiang thei la kei pawh hei tha ka ti a. Leh kan rawn sawi ang khan border hung hi a tha e kan rawn tihna a ni lova kan stand a hi mahse counter narrative a rawn chhuah takah chuan mi ngaihdan a rawn chhuah ve takah chuan hei te hi enge public forum a han sawi khawm te a tha ve lawm ni tih hi kan rawn kan rawn sawi chhuah pui nia. Khatah khan ih tunah pawh hian enge ka tih Myanmar buai vangin kan unau tam tak te hi an rawn lut a, heng te hi Mizo kan nihna ang leh Christian kan nihna ang hian kan lo chhawk zang khai an buaina kan lo puih hi kan tih tur a ni a, ih mahse khatah hei hi kan hlen ngei ngei kan duty pawn a ni. Amaherawh chu hei hi dan hrulah dik fel famkim awm lo a, ram leilung fate hamthatna an rawn an rawn la la hek tur te heng te ih Illegal trafficking leh narcotics rawn pung nasa lutuk te hi kan state agency te beng te pawh hi thleng se, thuneitu te beng pawh hi thleng se, hetiang ah te hianin ram leh lungfa te kan himna hi min rawn ngaihtuah that sak se tih hi ka rawn conclusion chu a ni. Ale, thil pahnih a tawp nana ka sawi duh. Pakhatna chuan kan sawi nawn leh duh a, border fencing leh MFR hli hi tha ka ti miah lo a, coordination tena NGO an tih hi a tawp thleng a thlawp pawh ka duh kei pawhin. I Mizo te chu kan lungrual a, eng pawh kan duh chuan kan ti thei emaw tih mai tur a nia. North East a kan unau te hian min en nasa tunah hian Mizo ten engtin nge in tih dawn lem tia kan in phone a pawh min hrilh ni. India sorkar pawn en dawn tih chiang a ni. A pahnihna chuan Mizo te ka in unauna Zo hnahthlak leh tiai hi tunah chuan A takin kan inchenchil lang tan ta, a pawn lam atang pawh a chhung atang pawh hi reality check a ni kan en ho ang. Eng angin nge kan kalpui dawn tih hi. Chutah chuanin bengvar thlak deuh chu hmanah Political and Economic Weekly in All India Survey a nei a, Mizoram hi majoritarianism ah a sang ber Hnam dang ngaih theih lohna, tawng dang ngaih theih lohna, teh zawk ngaih theih lohna a sang ber a ni. Chu chu helai Mizo kulhpui Lusei tawng hmang ho hi kan ni ta a. Chutiang chuan nge kan kalpui dawn? Chu a lo dang pawh ni maithei. Chu chu scientific a nia, a dik hmia, a dik pawh ka ring a ni. Chutiang chu ni vangin Zohnahthlak te leh keini unauna leh kan kal zel turah hianin awmze nei deuha kalpui a ngaihzia te pawh nichina ka rawn lan khan thei ni phei sel yma ten huaihawt sela, seminar te awm rawh se, anmahni lo kal sela eng nge an tih maw? Keimahni pawh kan duh ang ringawt heti anga kan tui dan dan anga tih ang tum ni lo hian Chu chu ka sawina a ni ka lawm e. Awle, tikhan kan sawi tawh angin hei hi chu episode dangah te pawh zau zawkin hei helaia hemi kaihhnawih kan unaute sahimna zawnga rawn ral tlan te nen an dinhmun chungchang te nen pawha sawihona zau zawk te pawh neih leh la tum a ni a, hemi chungchangah hianin Thirtute pawhin a min lo ngaihchan zel kan beisei. He program kan han siam chhan ber chu kan sawi tawh angin hun rei tak daih tur thil te pawh a ni a, chuvangin kan nau zawk te, tin thalai zawk te pawn hei hi chiang tak kan hriat a, ngaihtuahna kan sen ngai thil a nih avanga he program hi siam kan ni a. Thlirtute pawn in lo hlawkpui kan beisei a, nakinah thil dang dang discussion zau zawka kan rawn tih leh hunah te pawh min lo ngaihhlut sak zel kan beisei a, rah tha zawk a chhuah zel pawh kan beisei a. Vawiinah kan misawmte an hun buai tak karah helaiah Hun min rawn pe thei hi Zone chu kan lawm tak zet a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Thlirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi e.